Tunlai chu video thar rawn chhawp chhuah a khat khawp mai a, keimahni channel lam pawh inkhua te pawh a har tawh em ka hre lo a, tin min lo ngaihsak lo hrim hrim nge ka hre chhuak lo a, ok engpawh ni se chu pawi lo a. Amaherawhchu tun tumah chuan kum sawm tel ka lo nghah tawh Kum eng kum sawm chuang ka lo nghah tawh nizanah khan thil pakhat ka dawng hlawl mai a, chu chu kan hriat theuh angin Chhaktiang rimawi champhai lam atang chuanin music lama kan hmahruaitute zinga mi band lar tak mai thin kan hriat ang khan Matlana CR Sing Sang 70 tih hla rawn sattu khan min rawn be hlawl mai a. Hei hman atanga i request kha ka rawn tih hlawhtlin sak che, recordings ka ti ni aw rawn ti hlawl mai a, ka lawm khawp mai a. Ritleng Darzam tih nia Pi Buangi Sailo hla a ni a, ka lo hre ngai miah lo a mah Umatlana hianin A thluk te hi a lo siam sak lo ni nghe nghe leh nghal a. Vawikhat chu Champhai Town Hall ah hian eng function nge awm ka hre chiah ta lo. Chutah chuanin a rawn sa a, amah hian guitar a awrh a, sa hnalh hnalh mai a, nalh khat ti khawp mai a. Taksa ruang i tang nem bei hma chuan Thamral bia thu, thamral bia thu chang le thin. Engpawh ni selang a video hi siam tumin Hma la mek tih te kha an hre leh zel a, amah pawh an zuk be pawp a, ngawi teh, nangmah ngeiin video in han sawi teh, i thil i tum dan te, he hla lo chhuah dan te, chutiang khatiang chu han ti teh, ka tia kan request leh zel a, anin min tih hlawhtlinpui chho ta zel bawk a, ama tawngkam te pawh ngaithlai la tawh. Awle, kei hi Sil Tlanliana ka hming pum chu a ni a, Matlana tiin min ko thin a, ka nickname ka zaina hming erawh chu Matlana CR tiin min phuah a, chu chu FB lamah te pawh WhatsApp lamah te pawh chumi hming chu ka pu tlang ta zel a. Hei zainah hian tun hunah hian engvang heti a rawn inlan nge ka nih tih thenkhat chuan an hre lo maithei a, chu chu kan rawn sawi fiah dawn ang a. Hei senior-a lamah aw te pawh mi engin a upa in la senior lutuk lo mai la kan vanglai la ni tho mai la. Aw te a chuai lam ve tawh a, chutiang kan nih mek lai chuan thenkhat kan thian tha te leh mi thahnem ngai te avangin nawrna avangin Ritleng dar zam tih hla Pi Buangi Sailo phuah a thu siam a thluk ka siam sak kha. Thun leh tura min nawr ve vangin hei. Theihtawp chhuahin aw te in la fit in a sport lam leh a infiamna lam te pawh taksa a in fit deuh theih nan ti tha lehin a han han in practice ve leh a, a han bei ve leh chu ni a, hun rei tak mipui hma te pawh zai tawh lo te kan ni a, aw te pawh duh angin a nal zan tawh lo amaherawhchu thei ang tawk chuan ka han uluk ve chu ni a, Ritleng dar zam tih hla kha. I buang hian 2000 a nih loh pawn pathum vela phuah kha a ni ta. Chuan an ina ka khawsak ve zeuh zeuh lai khan a thluk hi a thluk ka hla thluk neih sa leh he hla thuai hi a inmil chho dawn riau a hriatna ka nei vangin a thu thenkhat te han siam rem deuhin Lo inmil phian mai a, chuan hla ah kan chan thei ta a, sani pathum kumah khan. Chuan a hnu deuhah khan zai lam te, gospel lamah te nen khan a ka han englo ve deuh avang khan zai lam kha chawlhsan ang deuh hlekin ka awm a. He hla Ritleng Darzam hi ka sak atana ti mah kan ni a, amaherawhchu ka sak chhunzawm thei ta lo avang khan. A hnu lawkah mi buang i remhriat naiin a dam laiin Vanlalngura a hming han sawi chuan in hre vekin ka ring a, he hla hi a rawn sa a, rinphak bak a mawiin a sa a, ama style mawi takin a sa thei a, a la awm em em a. Tin hei tun hnuah Vanlalngura sak atanga hei kum engzat ange ni dawn kum inah kum tam tak liam hnuah. Senior lamah ka han ti ve leh dawn ni a, aw phur awm hle a, hla hit tawh sa, min mawi tak an sak tawh sa lo sak ve leh hi zaithiam pangngai leh mi sial tak tan lang chuan thil har tak a ni. Ka sial vang pawh ni hran lovin hei mi nawrna avangin kha hla kher kherah kha chuan an ti ve a, a an ti ve leh dawn ni a, thlahrung tak leh insit tak chungin. A hla awmzia kha a pi buang kha hla thu lamah mi ril tak a nih vangin hriatthiam loh tha lai tunlai mite chuan hriatthiam loh tam tak kan nei tawhin ka ring a. A tul a nih chuan a hran te pawn duh leh kan han sawifiahna te pawh nei tur a inngai ila. Tun tum introduce leh introduction han neih ah hian tihrik nghal vek a remin ka ring lo va. Kan hun te tight a, a rei a sei lutuk kan hlau bawk si a. Chuvangin tun tum ai chuan kha kha chu hrilhfiah vek lo phawt ila, ritleng dar zam tih erawh kha chu a chhan kan hria a hria tam zawk an ni tawhin ka ring a. Telephone, tun hma chuan telephone kha a ri tleng tleng thin a, a herh kual chi telephone pangngai landline kan tih kha tiang kha a phuah chhan mah zawk a ni ta hemi cell phone hi a phuah chhan a tirah kha chuan a ni lo a ni amaherawh chu cell phone te nen pawh a tum chu a kawh chu a inang thei vek tur a ngai ila a sawi tum chu dang chuang lo tur a ngai ila. Chumi chu a sawi tumna a ni ta a, kha telephone a kha a chawi tumna a ni ta a. Hla thuah phuah tumin telephone hi sap tawnga dah rih ngawt mai kha chuan a inmil theiin a hriat loh avangin Pi Bawiin khan rem hre takin ahh a nachang hre takin kha hla thu kha a rawn hmang a ni a. Amah phei chuan hei min boral san tawh a, ui awm hle a, hla thu lamah a rilin a hausak a hausa a, thangthar te leh Mizo te tan a hla thu te min la hnuhchhiah sak zel se tih kan duh lai khan a chatuan ram in lo pan san ta mai a, amah pawh kan ui hle a ni. Tun tum a hla kan englo turah pawn amah rilruah a lo lang thar uai uai a. Amah u Atlana hi mi inthlahrung mi engtin nge ka sawi ang, mi in ka zai te hi mawi an ti lo anga ṭhing min ti ang, ih an ngaithla peih chuang lo anga awmzia awm chuang lo ang tiang ang zawnga thil ngaihtuah chi hi nia. Han fuih ngial pawn awmzia awm vak lo a, patling an nia anmahni na an ngaihdan khatiang ang a nih miau kha chuan tih vak ngaihna awm hek lo maw, amaherawhchu chu request chu nia. Kan request nasa khawp mai, a mawi ka tia khat khatah a zai kha video cover hmuh tur a awm bawk si lo a, ngaihthlak nawn leh hi ka chak thin a, amaherawh chu tunah chuan ka duh duh huna ka ngaihthlak theih turin kei chuan ka nei tawh a ni, chu a nuam ka tia ka hlim a ka hlimpui a englai pawn ka ngaithla ang deuh tawp a nia, in ngaihthlak ve theih hun hi ka nghak hlelh pui tak zet che u. He hla hi a kan aw te chuai tawhin chak vang lai pel tawh mai ila. Theihtawpa kan chhuah ve tur leh thahnem ngai taka amah Remruata fanaina amah Remruata fanai hi ngaw rawh kan sawi fiah lawk ang a ni hi Champhai pa a ni a, Kumsani 14 vel atang khan Champhai lam thiam te hui khawma thahnem ngai taka Khawvel huap leh a Mizoram huap leh khawvel huap pawha pho chhuah tuma tan la thin leh thil dangah pawh activity tha tak tak lo nei thin. Mi thahnem ngai tak, mi fel tak, thil ti lama tui tlat mi, ti tlat mi a ni a. Amah kan hriat theih dan tur chuan Korea K-pop contest lami tihsiakna Mizoram Champhai aiawha Mizoram aiawha pakhatna an nihpuitu kha a ni nghe nghe a ni. Chu mi Remruata Fanai thahnem ngaihna chuan hei tunah hian music video siam kan tum a ni a. Kha hla ri tleng dar zam khan hman deuh hman kumah tawh khan Champhai Town Hall ah ka sa a. Chu chu lo ngaithla fuhin ah. Ah, ka sak nalh leh nalh loh pawh kei chuan ka hre chuang lo a, a ni erawh chuan a lungkuai zawng tak ka lo sa fuh ve kher kher nge mawni dawn ni. Tun hnu daih hian kha ka tal kha chu i thun leh teng a min tih avangin leh. Dang te pawh mi thenkhat te pawh in han tur tu te pawh an awm ve a, an hming sawi vek lem lo mai ila hun a sawi dawn avangin chung te vang chuan kan han ti tha ve leh dawn a ni a. Zaithiam kan han tih bikah hian Hranghlui zaithiam kan han tih tur em em chu ni lo ang a, Aizawl Chapchar Kutah te CR Sing Sang 70 lak ngai mah se, CR Sing Sang 70 lak ngai mah se. Kan lo phur pui ve tawh thin a kha, tunlaia thangthar zawk te chuan a hla pawh han ngaithla nawn leh ula mawi in ti lo mai thei ka hre lo le, in rilru eng nge awm tawh ang tunlai chuan rap game a ka rawn lut lampang in a min luah chilh Nasat lutuk tawh avang te hian hetiang lampang hi thil eng nge ni a lo mawi zo tawh lo a ni palh thei a, amaherawhchu vawiina kum 28 tling chin chuan hei hi mawi in tih vek ka ring a. Tunlaia YouTube lamah te leh a eng eng emaw keinin a kan hriat vek phak ve sen lem lo a, thil chi hrang hrangin hun hman a ni tawh a, chungah te chuan a. Kan dahna hmunah youtube ah te pawh ah viewer an tam loh chuan ho te a chan theih avangin ah thian tha te leh he ka introduction ka video min lo en sak tu zawng zawng ten thahnem ngai takin min lo view sak a min lo subscribe sak a min lo share sak a min lo like sak a min comment sak turin Ka rawn ngen tak miah miah cheu a ni. Tunlaia thang thar zai thiam leh action mawi tak tak leh incheina te leh lal ah enge ni che zia mawi tak tak a intheh thil thei kan nei tawh lai a keini ang hrang hlui ti ve tawh mai ila a kum lamah pawh ah half century kan ti a half centenary kan ti ang thleng ve tep tawh kan ni tawh a. Chuvang chuan kan oldies ve deuh hlek tawh a, kan zai te, thalai te hi a ni thei tawh lo ang tih ring mah ila, thahnem ngai taka min lo view sak a min lo en lo sak chuan ah nge ni a hlawhtling ve ah kan ngai dawn a ni. Chuvangin zaina ka introduction hi ah Ka insawmna ah mi han ngaihsak nghal bawk turin ka han ngen cheu a ni. Music video hi kan start anga shooting hi kan thiante hman remchang hmasa berin min shot sak anga. Engpawh ni se tun atanga rei lo te ah hun ni rei lo te ah shooting kan han bei anga he hla hi In la ngaithla dawn. Video nen hmuhnawm takin in la ngaithla dawn. Dar zam palai ka rawn tir e Lungmuang lo ten phei lai rawn khawng la Lunglawmin ka lo hmuak che ka ngaihsua Hlim ten kan rul Hlim ten kan rul hliapa aw.